Tudruma chuan zirlai somna mangai lenrual darang ti u dam hawa phua kan zir vele thungdon ani ala thu kan thil fia tak tak ma in he hlaina a soitum tlang pui hantar lang ma sata ila khovela kan mangai tak tak kan thian tenen lim taka kan chen ho lai te savaten lim taka ra antlan ang mai hian tleivar hial po a hlim taka kan in kom ho lai te hian in then le thei to lo tur ang ma in kan hlimin kan lom thina chutiang hun nun hlui an chang mai tur chu ngai tu angot po in tra na ti tam tu ani don si a ka thi ma lo chuan ka theng hil thei to don lo ni he kadam lai hun te po hi thi na wangin thlana kan lakal sananga mani fadu lai ngei kan han sun phei chuan lung a oi theimul lovani riak mo sawa in ria na tur a mu zo lo ang mai hian ngai tu na awak waya nun hlui ngai lung len a lo chuak le thina ni ti in he hlai na soitum tlang pui hi kan soi thei ome chang khat na chuan mangai len rual darang kan len za hian Thennan kol eng le reng hian a moi lo ve khotlang sirwa partlan kan yang to nu lungrual tlait la zan khua hi var za in atia heta asoitum achu kan mangai kan du tak kan thian kan chung khatte na dar ang kan len za hian an ti om zia chu in lungrual takin in ti buai lo in ngei ta kan len kan chen ho lai hian kan in thenang kan in thi sanang kan in thi san na tur ni alo eng alo her chuak leng ti hi ngai tua ngam poni lova chutiang ni chu lo her chuak thei po hian arin om lovani ti in asoya khotlang sirwa partlan kan yang to nu lungrual tlai ta zan khoi var za in atia khotlang sirwa partlan anti om zia chu in ngei tlang taka sava ina pangpar anan tlana chutianga hlim takan om ang mai hian lungrual takin ni kan lo lenga zan te po kan lo tleivar hial thin ani a athununa chuan o nun hlui chang tur hi sen lai nawang tra ni atam nge yang ka ngil long che khuarei chan thleng po in Hmangaih rial pial lei ka chan ma chuan ati a o nun hlui chang tur hi khang an hlim lai zong te hlim taka an khosak hun lai te nun hlui an chang mai tur an liam mai tur kha angai tu a no sen ang mai tra ni hi avan tam don tak em ati a ka ngil long che ati zuya ka thei ngil thei lovang khuarei eng ang po in kum lo vein khua lo rei ma selang ka ngil thei don lo Hmangaih rial pial lei ka chan ma chuan ati ka thi ni a thlen ma zong chuan khang kan nun hlui zong te kha ka thei ngil thei lawang ti in he la phua tu hian aron ziak chuak ani a tin chang ni na chuan o ka vul lai hring nun hi pial leya ala zalang mo dai rial chang turin lungdu par lai tuai don achul tur hi don chang reng hian thin lai adam theilo ati zuya anun vul lai a hring nun moi lai takte nakin maya pial lei atia lei hnuaia phum bo an ni mai turte rial ang maya vot veka kha taksa lei hnuaia an mutur te kha angai tu a tin chu mai ni lovin a Hmangaih ngoi a fadu lai tuai don ati chu faduat lai khatiang an thia an han ral mai turte don chang reng hian chung zong han ngai tu hian thin lung rilru hi adam theilovani ati a ti chuan chang thumna chuan thin lai vai riak mo valeng yangin saisen nawang min dom thiam tu anom lo parang vulai rel thiam om takang bo khuarei lunglen zun zam a thole thin ati thin lai angai tu na a thin lung kha riak mo sawa ang mai na vaya riak mo sawa hian
ria na tur fuk na tur thingkung zongin avak vai thin ani an ti a chutiang mai chuan angai tu na thin lung kha avak vaya riak mo sawa ang mai khan sai sen nawang min dom thiam tuan omlo ati a no sen an ni la ya an ma ni doma an ma ni ku a chutianga nem thiam le nem thei tu kha tun huna chuan an omlo ni in asoya parang vulai rel thiam om takang mo ati a an vulai hunte an parmoi lai hunte che thei to lo chuai thei to lova siam thei tu hi an omangem o ti in zo na azota khuarei lunglen zunzam athole thin ati hun kal to hun kal ta te khuarei ati chumi awang an lunglen na zong te chu aril ru angai tu na khan aron thole thin aron thar le thin ani achan chu kan soi to ang khan an wang lai hun angai tu a an wang lai chon hlim takin chang khatna khan kan mu a sawa pangpar an tlana arra an eya hlim takan omang mai khan tiang chuan an thian zo ho khan an hlim em thina nileng mai ni lovin zana te pon tlaiwar hial thin ani ma se chung zong chu mi hring nuna aral zela kumalo upazela nun hlui alo changa khang te an ngai tu chang khan alunga leng ema chu mai na lovin a mangai te a then rual a du ngoi te a fa mangai ngoi te ngei po an thi ni alo thenga real ang mai dain lei hnuaya phum bo an lo ni phei hi chuan angai tu na kha alung a oi theilo ani chutiang chuan angai tu na kha awak vaya no sen anga no sen an trapa nu ina an oma an tlei le anga amma khang alung len na atra na zong laka ti tlei tu tur kha voin ni chuan om ve to si lo chuwang tak chuan ka hun kal to zong te kha ka ngai tu na hian lo thole thin ani ti in hela phu tu pudam hau hian aron phu chuak ani kha kan zir lai tlang pui ani a uluk takin ngai thla zuila a hla thu ngai tu chungin kan zir chhun zom zel don nia